Alena tanga mi reni alo ho chuan anu le apa te chu alo tlon ngal hle a chan po a pocket money pek bel sela adu wang ani anu in poisa iwa he ve enga tan nge I man thin tia a zo chuan ni khata chu voi thum ka ya zana le khazir pa a ei tur kamram le nan te bong nu te le the shi se le nan ba ka de au changa thom hno le ya bazar na tur te angai ve sin ti in a chang apa chuan ni thilman hi a to chak e mani a om lu tu kania a lo ti wata anu ero chuan bial pai nei ni lo mo tunge hming engang mi nge ni a lo ti ta dai kanu chutiang lam ka soilo poilo min pek bel lo mai ru ti in anu zo na awang chuan a in thiar fi hlim ta a chot lai chuan goi chuan Chinese tong te chu namdang ho a zir tira chung zinga a zir lai pakhat dilana chuan alim alo ziak char chara melcha ati thu te lo shil a siam thiam ro phian le ngal arukin mi rani chuan apa chu paisa adil bel le char chara a in soi khongai thlak thiam bok nen apa chuan tlema zong alo khol te chu alo pele tangi nge chu paisa chu wei pek adu wang ani ma se angai dan alo ni lo viau mayanga ti te chu a hlau ve le dewa mi pa in du tok ve tak alo ni hlo chuan alung oi don hau lovani avakhola alo kalbo hlan alo ni si ya khan mu chuak devin alo changa a me top sak dai le ngal a hma a poisa pek awang khan alunga oi lowani chu a ring ta a nuam lo ti hle kaspo an chan le to a weya alo kalve me alo awang le li fala ti a sha ta ka chuan nuam lo ti zual hle chuya hne na chuan weya chuan an na tho bang te chu thok chhun zom tur chuan ange na college lama chuan alut phei ve ta ni awathlen chuan mi rani an dom kota alo ding reng chu wa hmu in a bia a ani la chuan poisa kapuk tir che kha minlo pele toro tin a dil thil dang leinan alo hmang then to box si a cheng thir te chu a thlau ri taral ral mai mi rani chuan alo hmang du tia sha chuan angai lo mai min pele to lo mai ro ati ta zoka alo man sak du po chu alom hle zok ani Monday alo ni chuan mi rani po hengchang zia chuan ani khatna tan chuan awakal vi a meeting an nei zo to hnu chuan mawa chuan na thok dang te chu a hmel sha tira an ni chuan le khazir lai mai mai ti in an lo ngai sang vak lova van nei wanga na hmu chatlia ve maya chuan an lo ngai ani doma avalet le po chuan an team supervisor reti chu anil om lo viau thu a chan te bula chuan a shil ve hloma an ni ero chuan chutiang chu thil ni dan phung ve reng tura chuan lo ngai sakin an thon thu char thin te nen chuan an lo me bil kwal dai mai ni khat chu choi anen chuan office a chuan anin hmu hlola weya khan ani na dik tak a shil lem lo awang khan chuta thok ve ani po chu a soi du ta bik lova dor an hon thar awanga location thadeu hlek in hmun lo ram shal tu te a zo kwal thu soin an ni na dik tak chu a thuplata mi rani ero chuan chulai hmuna a tho ve mek thu chu dik takin alo shil ve thung chuta choya chuan weya chu mipa fel tak fingle rem shitak taima le thokrim box si ani awangin chulai hmuna chuan temporary staff anga na a hmu sak thu te chu a soi le chuti lain mawa chu alo kala an department a thoklai ani thu in aron chan khal hetiang department a te han tho reng reng I thlang swal hle mai choyan alo ti chuan mawa nin chuan anin hnial chhota a mi rani chuan nuam lo ti in a kal san rudai na thok dang ho a in mi rani plan chu tha ati ber awangin mawa chuan marriage of the forest a chuan main writer a da turin peti chu a shil intern chau alani hi tia alo hnial po in theina nei hi ka ngai poimo zok tin a changtlat box si a an hnial zui ngam talo meeting zwa chuan mawa chuan mi rani chu bifalin talen ani that em awangin thataka na thok tur chuan a fuya choi ani na anin shat dan te chu azot chutianga in sha tha po kan ni lo voi ni cha kan lei hmu a tia a chan chuan ani le weya kha ishaim tina zot le
ai tia a chan chuan in subject le college a in ang vek bawk sia a tih takah chuan nia classmate satlia chau kan nia kanin hre tha vak lo tiin dawt a sawi le mama pawh chuan alo awi ve mai ani awm e wei hnathawk lai chu mir ani chuan ava thlir ule char chara pui ve chu a du ta ni huanga chu va hmu in thil a lei sak trewa enge nge mote chu a zo chiam ani chuan an dawma tui an hman thianghlim lo zia te an room top zia te chu alo hrilh chiama an room a hnawk viau ani chuan a ruka an dawma chuan lua tifai sak mai chu a du ta ni choya chuan oya chu va hmu in company a mir ani nena anin hmu thu le temporary staff anga a sawi thu te chu a hril a poilo engang phu in min soila ka hausak le retheya mir ani te chu a boy ve ngai lo min ngai sak box si a cute ka ti te mai ania ti in oya chuan naktu ka in hmu ila ti in mir ani chu ava text ngal zat ani ero chuan a hman lo tur thu in alo changa amu talo ti off vek lom le atuka chuan an dawr thar chu an hawng ta a an product zawrh chhuah tur hming chu companion cat ti ani zawh lem hmanga siam an ni a self heating material hmanga duan ni in mihring taksa nena anin tawh chiah khan a lum vet vet theia thil lem satliah rongot ni lovin a neitu te tan hahdam tak le lum nuam taka an taksa awm tir turin a ṭanpui the ani chungte chu weia chuan kalkhawm ho te chu a hrilh fia a chungzinga mi sawm te chuan weia thlalaka a hming sign ngat an dawng dawn bawk nen tleirawl ho chu an phur hle weia erawh chuan mak a ti dewa a chhan chu a sign tlat sil lo chu ani choya chuan a hming sign alo thiam vek awangin ama ang chuan alo sign vek alo ni a tleirawl ho hip dan chu a thiam hle ani huanga le bawa te an chhuah hlan chuan mir ani chu eng tin tin emaw in thuam dang lamin warden hriat chhuah mi alo chuan an dawmah chuan a lut thei ta a pheikhawk ui rim chu a rawn nam ngal hluk mai a a luak a ti chhuak hle an dawm chu alo hnawk em em mai a an thawmhnaw te chu an lo zam darh nuai mai weia chu hna a thawha thei em awang khan a khawngei a a thutna le a khum te a thawmhnaw te chu a dar fel sak veka huanga moza ui deuh pawh kha a han hmu chhuak nge nge weia ta emaw ti in fai tak chuan a suk saka chutia a tih fai sak takah chuan ani chau chu tih fai alo rem si lova midang te pawh chu a tih fai sak ngal vek bawk a an room pawh chu room thar ang mai chuan a fel fai ta thlap mai ani na taka chuan an room ti hnawk tu ber chu huanga tla dah lutuk chuani an haw chuan an room lo fel fai ta lutuk le thianghlim sar mai an hmu chuan mak an ti hle a amuza ui suk fai sa a alo in khai diam mai te chu huanga chuan mak a tingang mai a mi rani ani chu a ring ngal chat mai awa hmu zui ta a ani chuan weia hrilh mi alo tur chuan alo nge na i du du ka pe dawn chenia ti in alo thlem lungai su thian kan ni kha ka sawi lowang mahse weia awangin maw hetiai ti poisa in zat nge pek che alo ti nul weia nena anin kar chu hria in a ring hlel mi alo ti mir anin a hriat chuan alo awm hle chhun chawlh lai chuan miao miao le bawa te chu eitur an lakna lama anin hmu fu a an thu dun miao miao chuan a eitur lak thenkhat te a pek ve awangin bawa chu alo awm hle a huangan lo fin ve in eipui ve alo tum ngawta alo phal lo na sa ni dang ang bukin mir ani pawh weia te dawm ti fai tur chuan a kal le ta a hnawk ngai te chuan alo hnawk le weia pawh chu alo haw ve ta a an room lo ti fai vek thin tu tum chhingi a awm thu te chu a thian te chuan an lo hrilh chapal thar a lei sak vek ti an lo sawi chuan a han en a zawh te lem alo chuang ngat mai tunge ni chu a hre thiam ngal mai a zawh te ngai na tak ani a rin thu te chu a thian te bulah chuan a hrilh nge nge huanga chuan in la hrelo der velin tunge ava ti sur sur a thuru kania alo ti sak dai mir anin a dawhkan bula slipper alo dah sak chu class ah te chuan a bun lut vela mi te chuan slipper mai mai alo bun chu makan lo ti hle
mi rani ero chu alo sakru ve veng veng thunga weya chuan alo dah lang deuh kher zel bawk nen a bo pasei ang reng si a kham phei zuar mai an sar pawh chuan weya i ke na em ni enge khatia i dah tlawm zuar renga alo ti ta ranglo tukin a ke chual a phei a slipper a thlau pal mi rani chuan alo chhir phei sak vat weyan alo ni vur vura a hrilo der mak thung chutiang em a slipper mai mai angai hluta em mai chu choya pawh chuan ano pangchhia a ti in enge awmzia ti in a zawta weya ero chuan buaina dang dai alo nei anin ngai zawng ti midang hriata mi ranin a sawi dur tlat lo mai chu maka ti in a ngai dan ani vak lova an class ami zawng zawng te pawh chuan hre vek se a ti ani nikhat chu mi rani chuan dawm a ti fai le a tawng thawm a hriat awangin a biru nghal principal leh staff te baka warden te an lo ni a rukin surprise checking an nei alo ni an hmuh loh nan bathlar lamah chuan a chhuak vata mahse thlang lama tang chuan mi te chuan an lo hmu si hmeichhia mipa dawm a kal ania tiin an en ta luai luai a weya leh huanga te pawh chuan an han hmu chuta naupang thawmah chuan principal te pawh chuan an rawn hmu zui ve ta bawk a tunge hmui tuma tiin an au luih luih mai a hlo awm bawk si rawn chho vat rawh an ti bawk mi rani chu a zak ngat ngat hle principal la chuan tunge hmui tum nen chuan ka hrem dawn cheu ania ala ti zuia weyan keimah kania ti atum lai takin mi rani chuan huanga ani thu in alo sawi khal huanga la chuan oi awmlo mai chen mi ren mi patoi i duh ngai lo kha phakar lutuk mai alo la ti zui an thian dang te la chuan an lo fiam lui lui bawk si a zak devin mi rani pawh chu alo chhuk weya chuan room deuh chuan alo milh run run a kal sawn dai principal chuan inin ngei zawnna hi school hian kan khap ngot lova mahse dan leh dun zawm tur a awm ani mawi lo takin khawsa tawh suang cheuh tiin a hrilh zui hlaka huanga chuan mi rani chu kai sawnin engti ka tangkhan nge weya nen hian inin ngei zawn tiin a zawt kan in ngai zawng lo mi rani chuan alo la ti ve tang tang ziap du su moza isuk sake mo iti pawh kha ka ta ni kha star zo kan imo ama wangin keimah min hmuturang te in sawi ve ngot le ngala za thlak lutuk ati bulbula ti ngai na ka hre tawh hlei nem tikhan awm ve tawp ri mayang mi rani pawh chuan alo ti ta ringot dawma a thian te pawh chuan a chan chin chu an lo hre ve a weya zawk emaw a star an ti laiin huanga zawk alo star dai mai chu an hre thiam bik lo hle ani la chu ani awm ve hmia hmia tawh bawk si a za lutuk wange mi rani chu a khua sik ta hlua hlua mai a chuti laiin huanga ero basketball a khelh pui te chuan a tet em awang chuan an lo nui zatin a tluk pa a pheikhawk bun thlawk chhuak nawl leh in shawl nena lo tla rual nawl mai te chu fiam tu thawh nan chuan an hmang zui bawk a dawra damdawi miao miao in a lei laiin huanga lo bailu sui sui in damdawi alo lei ve miao miao hi chuan nangma awangin mi rani a dam lova nang hian ngai sak a hnekin i lo in khel vel mai mai amaw i hnawl vai chuan maw i chak lo viawang tiin damdawi chuala a man chu lo peng che ti in a chhuak zui dai huanga thinrim a zual hle heng changzia chuan mawa leh weya te chu anin tok fu nawl indoor thar chu in hral tha hle ti te ka lo hria a kalawng pui hle mai che mawa na lo ti chuan kamamaw lem lo ve weya na lo ti thung i classmate mi rani kha voina meeting na alo kal lova naktu ka chuan local ngei ngei to turin ilo hril dawn nia mawa chuan alo ti zui le a tunge classmate kan ni ti ama khan chan pawh chhang tawh lo chuan weya chu chawi room ah chuan a lu zui hmak a thinrim sa tawhna ka laiin a thin a rim bel chha thil thleng chanchin te chu a hril ve ta veka anin ngai zawna a ziap tlat mai chu a lawm tawh hlol lo engtin emaw tak hmalak mai chu tha in a hreta a college lamah chuan a let leh nal nal huanga kalbai sui sui nen chuan an vai in tawka a dan pa ngai te in huanga chuan
alo in sawi theih khum le keima awangin kan room po a fai vek zel ania lawm hle turin ni min rulh le tanga yang alo ti ringot nangma wangin ati fai ti chui chianga maw dawmah mi pathum kan awma ka lehkha bu chia a indah fil thlap thina ka khumbul chhuat pawh nang ni aiin a let thumin a tle deuh zawk bawka nangmah wang chu ani chiang maw alo ti takah chuan huanga chuan chhan zui ngaihna pawh chu a hre tawh der lo mir ani dam lo pawh a thian te chuan an duat thiam hle a mahse huanga ber kher a ngai zawng chu in hmeh lo tiin an lawmpui thei chiah lo ani mir ani pawh chuan dawr hrilh reng chu nuam a ti ta bik lova dik tak chuan huang ani lovin wei anin zawk hian ania kan in dei tiin a hrilh ta nge nge a a thian te chuan ka ring reng ani an lo ti veka chutianga dawta a phuh ngawt awang chuan huanga pawh chu lo lawm lo vek pawh ni sela awm an tih pui viau mai wei a phei chuan a message pawh a chhang dur lo chu a maw lo tiin an hre thiam hle bawk mahse high school atang deuh tawh a wei nen chuan an lo in ngai zawng tawh thin tih a sawi erawh chuan mak an ti tlang ngang mai a chuti laiin information mic atangin wei a chuan mir ani chu hostel kawt a lo hmu tur chuan a lo la au vak vak zui a hmanhmawh deuh chuan dam lo thei ngilh tha khawp chuan a tlan ta vawn vawn mai Lucy chuan hmangaihna pawar ani kha a lo tih sak ani natna te a ti dam thei am ni miao miao hi chuan a lo ti hu a ngai zawng nei vela i hre mayang chu tin a lo chhang le wei chuan engwanga ani ngai zawnna chu midang hnena zeplat nge ani a lo zawt a chan chu high school a pawh hmeichhia zawng zawng in min ngei pha a chu chuan kan in ngai zawnna boruak pawh a ti chhe vek ani kha chu bakah hmangaihna te chu mi pahnih inkar ania midangin an hriat le hriat loh chu a pawimawh viau em ni a tla chawpin kan puangzar chho ve zelhang chu ka lo ti a tiin a chhang wei a chuan a kawrlum chu phelin ka thina rim a re i duh chuan duh thlan tur pahnih i nei ka kawrlum kha va hala college ground ah voi thum i kal kualang voi sawm zawk nge i thu thu ni mai tiin a pe mir ani chuan a kut chu a lo chel sak vata a kawrlum chu ha in kut then nolh nolh chung chuan an haw dun ta a huanga pawh chuan a lo hmu le pek ani ngei zawn chanchin vel te chu wei a chuan a lo hrilh vek tawh chu ni in thian tha tak kan ni emaw ka lo tia engah nge i lo zep vela nangma awangin ka ke nat phah engemaw tak chu i tia ngai ania aw a lo ti chuan eitur ka trit mayang cheu mir ani chuan a lo ti vat ka du lo kan college group a pawh satan in thla ka lak anga yang in inkar hi zepum lovin kan puangzar vek tur ani a lo ti tatlata mir ani chuan a lo duh lo viau na in wei a zawk chuan pawh a lo ti si lova thla te chu an la dun ta nge nge nikhat chu bairani chuan wei a chu college ah chuan lo lamin a hruai chhuak a huanga chuan a lo hmu le pek thla te a lo lak ruk sak le tawh an ni chuan restaurant pakhata bairani thian te an va hmu a an ni chuan an fapa naupang te te pahnih chu lo hruai in award chhete an lo dun ve tawh te chu an sawi chu ka an in sawi thei sia khi ani ber awm e bairani chuan hei hi ka fapa wei a ani hi han hai university a kalin an department topper ani bawk tiin a hrilh ve ta a chu mai du tawk lovin an school ambassador ani thu te pawh chu a sawi bawk a thian te chuan an awh hmel hle a kan fa te pawh hi la zir tir vela i hman hunah an lo ti vat a buai thei lutuka business atang pah bawk sia a pa ni lovin keima ngen chan zawk hian ania a din tiin bairani chu a lo in sawi thei le zung zunga nuam lo an ti ta deuh nge a thian te pawh chu an haw zui ta dai a ho em mai a thingpui in ho a piangin an fa te an in fak siak zuah zuah zel ani kha bairani chuan a lo ti hmia lai hmuna an in hruaina awang chuan wei a chuan poisa a dil le ta a bialnu a nei thu te pawh chu a sawi tlang law law an thlalak dun te pawh chu a nu chu a en tir ve a ke chu min thluk chia lo ani hi mahse a kiu teuh khawp mai a nu in a ti chuan nang ain a chhelo fe zawk a ka sawi awm zia chu in that dan a in ang lo ania a ti le vel a tlon thiam bawk a
anu pawh chuan pawisa chu a pe leh ta nge nge a huanga bawk khan chutia thingpui an en dun lai chu alo hmu leh college campus ah chuan gui chuan dilana chu ava hruai kuala English leh Chinese rawng an in zirtir dun pa thei ve ve a a rin thu chu gui chuan a sawi bawk a dilana erawh chuan an khawlama haw a tum tawh thu hrilin phone hmang chuan an la in biak chhun zawm reng theih thu te pawh a hril bawk a class a in ngei hmel taka wei te thudun chu huanga chuan alo thlir renga a ruka hmeichhe dang a chhuahpui chungchang vel te chu a kal bo hlan chuan mi rini chu a han hrila mi hausa fapa tak tak pawh ani lo thu le a hnathawk lai a hmuh thu te a bum mai mai ni a hriat thu te chu han soya mahse mi rini chuan a thil sawi te chu engah ma chuan alo ngai lova midang bula sawi lo tur te chuan alo hril le dai huanga erawh chuan wei ani na dik tak chu puan chhuah ala tum rutlata ina bairan ya va ho chuan an invest na company thar khan an product te an shal that thu le product dang an ti chhuah le dawn awangin invest bel le a du thu te chu tlon pa ti ti chuan ava sawi pui le a an pa chuan a thu sawi chu a zawm sak le mai a be se ani mi rani chuan wei a kawrlum a hak sak te chu fai taka suk sakin perfume a nei zinga a rim tui ber chu an ka sak ngei boka wei a pawh chuan a rim chu lo hnim wangin a lawm hle in la spider win huanga chuan a kura samzai ni awm tak te chu alo ena mahse la zai le kalo ni si IG lama chuan zingi in ti chuan fanga nena an thlalak dunna a rawn posa alo mention kavalang chhewe tia fangan a comment na chu khowela email thaber ti in chunu chuan a reply an ner deuh saka a fake account ani awangin chunu chu Lucy chuan a follow ngal chuta chanchin thar lo om le in wei chu mi hausa tak tak ani lo thu le lemchang mai mai ani thu te a hnathawk lai video te chu an lo upload tamai anu nena anin phur chhuah lai te pawh kha alo la tel zui nula senior ngai zawng ang te chuan an rawn chhuah midang chuan mak an ti viau laiin mi rani erawh chuan alo hriat loksa vek thil ani boka a thawng ve liam lova pui pawh a ti hek lo midangin nui zefiam thu thawh nana an hman erawh chuan alo ngai thei lo hle a a thlavang chu rawn hausak va zelin a tan chuan a ding ngal at zela mi thawk rim tak ani thu te a hril ngal chiam thin a thian te pawh chuan huai sen ti in an lo ngai sang khawp mai gui tak ngel pawh in chung mi ho te chu a ho sak ve bawk wei tan chuan engma ui ani ngai lova midangina an hmu sit le nui zat pawh a phal ngai lo bawk ani nikhat chu wei te nen a thian te ho nen chuan chu chhun an ei hova chutia hlim taka an ti ho mel mel lai chuan Lucy chuan wei ya mi hausa chung kwa mi ini lo an ti hi tak tak ani em ti na sota a chan ma chuan mi rani chuan lo chan khalin thil dang alo sui khal daya miao miawi chuat alo zot non le ngat wei a chuan adikalom kanu le kapa te hi in thenin kapa in nupui dang ania ka poisa mamo te chu in hlo in ka thok chuak thin chu wanga lom tu na po noodles chau ka ei hi ati tange nge a mase anni thian ho po chuan an hmu hniam pha chuang lo mi pafel tak ni in an shrevek bokani Lucy sa te chu lak sakin mi rani chuan wei chu apidaya ani ero abial pa fangalo mention tu thalak post thar te chu alo en vungvunga nunglam chawlangin tu emoni na an thudun lai ani fanga chu vateksin naktu ka movie en dunila avati kahman lo ni danga o alo ti ta sia angai chu a thatta ho lo mai ni dang anglo takin wele mi rani te po chu dokan in to cha chuan an thuduna miao miawi ero third wheel kani du lo ti in bawa bula chuan a thove deuh ngei asamin bawa kut avasar te chuan bawa chu alo lom hle a mahse azakru in asam khoi a phal lo an tia wang khan a thinarim a hlau ru hle gui chu anu chuan lo kholin inawin holiday anei bok sia ipa nen iom na khan lo kalpuya wa harpui kan du dewa alo ti anaw wang mai maya lo tlon tum ti a hriat chuan gui chuan ka boy don sia ka fan kwal pui man chuang lawang cheu
tlu ka ngai lo ka tha lawm tiin alo hnar daya dilan khan alo video call le a gym kalin London lama alo om fel der to alo ni I local ve huna chuan anom zia chu ka fan kwal pui vak vak don chenia tiin a thian te po chu a hmel sha tir bawk zan khat chu zingi le fanga te chu an in hmu a hma a thian nu bawk kha ni Lucy chuan a thik ta dewa engi heta in ti avati chabi petur ngotin a lawm kalokal tiin fanga chuan alo phora enga tinge a chabi ikol dai Lucy in ati chuan ka supervisor fanu ni hi tiin fanga chu a thena rim ta Lucy chuan cinema endun intumani lawm ni avati le chuan chutia anin hnialai chuan mi pakhat hian coffee lo kengin zingi nen chuan inchhung lama chuan an lu chui ta a Lucy chuan enge ti tu mishil ve tal tur alawm ati taringuta mimal zalen na te po kan nei ve don lawm ni engtika nge chabi chu ka pe kang ti kalo hril thlap thlapang chemo itima ma ni hi tiin fanga chu thinrimin a ho taw ta daya ngui deuhin Lucy po chu doma chuan a ho a thian te chuan fanga nen movie en du ne mukan tia ivalo ho ma ve an lo ti chuan a hmu nom lo lutuka kan lo ho ma dai tiin a chang mi reni chuan naktu khi we ni na kanin date na masaber turania nimin khan online in kor thar ka cha ma se ani lo zok min lo thon daya I kormin ho mai te tiin miaw miaw I chu adil ani po chuan alo phal hle a ma se an kal tum na hmun ram hnuai a hmu chuan kor the hlem deuh ha su thosia tam viawang tiin in cheidan tur thuron a pe zui bawk weya po in mi hausa chhungkwa tanga chhuak an ni lo tia an soipo chuan shevering ma se haiderin engatan ma angai lova choya zo kha a tha lo na deuh thin kar thei tak tak alom kapa pocket money tlemin pek bak tuna engma ka nei lo hi ati mai zela apa le an chung ka hausak na te chu a chapo pui lovin a hausak na po a chher ve lem lova a tho chhuwa chau chu ama inte nan chuan a hmang mai thin atu ka chuan ram hnuaya kaltumin weya le mi rin te chu ba sa chuan an chuang duna an tot ang ring hle Peter pakhat chuan wala ivadang ve ikala thamo Chinese yam hei tamang che ti in alo bia a mil than ti thu te an soi ve nge a hmunan wa thlen chuan an be se ang em chuan alo nuam lem lova thil hmu tur po alo tam lem lo hle reserve area chuan kalin zo te no te ril cham tak mai chu cho te an petavel mai mai chulai hmuna in date chu mirani du dan ani nge nge kotler pakhata dora chuan an chol dun masia nei tur te chu tawati ma em a bus boka letle chu mirani chuan adu taxi ti vel chu in sen so anamai mai ati deuh tlat masia bus chu an nang man talo chia chia mai weya po chu atlan na lama ake chuna ti in abai sui sui to a thir sakora ho mai te chu mirani chuan arut le a weya chuan mi hausa chu kani hau lova ma se ingai ang ma re thei chu kani lovania na ka thona chan po ka dor ka siam that wang ani ba ka pa hiam pocket money tam tak min pe du lo bok nen ka injen ve deuh thin mai alom tina shil ma se a ril runom nan a shil mai maya mirani chuan alo ngai sak let lata taxi lak po chu du talo chuan thir sakor chuan a in khal ho pui le ta tho in date hau tak tak le ha thlak tak zong ani college group a chuan thu thar alo om le ta weya chu mi hausa fapa ani tak tak thu le hengchang zero chun tu tur ani thu te an lo post le ta chu thil an han hre chu mirani le a thian te po makti na in an khat zo le ta vek mai a thian te chuan an lom pui bok si chu thil post tu po chu huanga bok alo ni a ma se a post tu po chuan a post ti po chu a hремia lova a chan chu we te khan a account chu lo hek sakin ama po sangin an lo po salo ni a chan po miri thei anga lo chhuat tu kha huanga kha ani miawa ngaidam adil tak chem hnuwa chuan ithil post tur te hi adik nge diklo ti hre masa phot thinang che hetiang te chuan mi tam tak ril ru itina mai dona sin ti in weya chuan azil zui hlaka huanga po chuan a thu soi chu zum nge a tum to thu in a chang
mi reni chuan wei chu va hmuin mi har sa tak ani emaw ati awanga thir sakawra hawpui ngat ngat ani thu le a ke le a mawng te pawh a nat ve vek thu te ava hrila wei a pawh chuan ka hrilh reng chia i awi duh lo ani kha ke pawh ka mawng a vung vek alawm alo ti ve bawk an in date le hunah chuan restaurant changkang deuhah emaw hmunmawi leh nuam deuh tur te a zawn tawh tur thu chu mi reni chuan a hrila zanah pawh mutna chang hrelo lekin han hai leh a chheh vela hmunmawi deuh deuh te internet lamah chuan a zawng kual dun dun a a phun ser ser ring bawk nen a thian te pawh chu a ti mu hil thei lova an lo ho pawh in engah ma chuan a ngai duh lem lo nuam a ti hai hai em Lucy erawh chu alo in ngaih tuah rilruhah ve em em thunga dawm khata mu ṭheuh ṭheuh pawh an in ang lo hlawm hle Gaza te chuan mi reni leh wei te chu an thu dun zela an sarin zawna a zawh a piangin wei chuan alo chhan khalh zel an ti pei em awang chuan an sar chuan a ho zui nghe nghe company lamah chuan wei chuan a pa chu va hmuin an dawr chung chang le an in hral that dan te chu sawiin ava in sawi theih khum vela a duh phot chuan a invest theih reng thu te ava hril mahse a pa chuan tundin hmunah chuan chu thuthlukna chu mumal taka a siam theih ri lo thu in a lo chhang mahse a thian te bulah chuan a fapa chu a chhuang hle ti a lang mawa le a team te pawh chu an company product hral chhuah second quarter result ah chuan an department chu a ti tha berah an tang hle a an vai chuan an lawm tlang hle an zinga pakhat chuan wei te dawr pawh in an in hral that viau thu a lo sawi a an company ah chuan pathum na din hmun an luah ve ani awm e mahse wei chu a hmalak danah chuan awmzia a nei vak an rin lo thu te a pa wang mai mai a tundin hmun thleng thei ani thu te chu sawiin an rel zui hrepa mi reni chuan alo thanat pui hle a nangni ai chuan a thiam fe zawk a taima bawk si tiin a phun ru sep sep a a langa pau chuan a sawi ngam chuang lem hlei lova meeting an zawh chuan pawnah wei chuan alo nghak renga mi reni lo chhuak chu alo ava mahse an bul mai ah chuan an boss mawa te an awm ve bawk si a wei pawh chu hmulo derin alo awhna pawh chu a hrelo der mak a a kalsan leh ta daih mai